Mizote hi Pathian thu duh hnam tak mai kan ni a, nge Pathian thu duh tak hnam kan ni a tih zawk chu a ni awm e. Mak khup mai a, hei Mizoram dung leh vang hi kan han fang ve nual a, khaw tinah hian Pathian thu duh tak tak hi hmeichhia kan ni tlangpui deuh zel hian ka ti a. Tin, pa tam tak hi nupuite duh zawnga kal deuh kan ni bawkin ka ti a. Tin, mi eng emaw zat mipa Pathianin a a koh leh Pathianin a a hman kan nei bawk a. Amara chu khatiang ang kha chu Pathianin a koh bik tak tak deuh te a ni tlangpui a. A tlangpui thu chuan hmeichhia hi Pathian thu duh kan ni a. I a nih dan tur te pawh a ni tawh a nia nge, thawh lehna ramah chuan te khan ti a, ka rilruin i Israel hun laiah kha chuan puipa ah hian mipa an ni tlangpui a, thusawitu te pawh, rawngbawltu te pawh an ni thin a. Tichuan khawngaihna hun rawn inhawng a van hnihna ah hian kan inhman tuk pawh ta viau va, tunah chuan van thumna thuthlung thar thawh lehna tlangah kan ding chhuak ta a, hnam kan thawh chhuak dawn a ni. Thawh lehna hi chi hnih a awm a, pakhat chu hnam thawh lehna hi Israel te tan hian thawh lehna chi hnih a awm a ni. Zentel tan chuanin Zentel te tana thawh lehna a ruat khi chu eng nge ni rinna in a ni a. I hei thawhlehna hla reng reng Zentel rama kan sak thin a kha. Kohhran Zentel Kohhran Kristianna hnuaia thawhlehna thu kan sak tlangpui ber hi thlarau lam thawhlehna vek a ni. Hei tho leh ka ni ta han tih te a heng ang pawh hi thinlungah thlarau lam thil a ni deuh tlangpui a ni. Israel-te tana thawhlehna a siam hi a danglam viau a Pathian. Chu chu a hnam ang zawngin, mihring ang zawngin a ni tlat mai a. Thawhlehna hmasa kan tih hi thenkhat chuan inpawm lo nghal mai thei a, mahse a chip chiarin vawiin hian kan sawi hman dawn miah lo a hun a tlem sia. Thawhlehna hmasa kan tih hi hnam thawhlehna a ni. Vawinia pawh Zentel ramah hnam dangte zingah kan intelh tawh a. Isua lo pian hma kum 700 velah khan kan bo daih tawh a ni, Israel te hi, Ephraim hnam hi. Isua Isua lo pian hma kum 700 hma lama lo bo tawh kan ni a. Chumi hnuah kum 2000 a lo ral leh tawh a, 2170 zet kan bo tawh a ni. Chutah chuan hnam nihna inhre tawh lo. Israel kan nih in hre tawh lo. Eng hnam nge kan nih pawh hi kan chiang miah lo le tunah hian Mizo te hi. Hei hmannia zpm sorkar chu sorkar thar hian kan hnam tawng bul chhui turin mi engemaw zat ruat a nei a ni. Chumi zingah chuanin Thuthung mi i mai la, a hming kha sawi mai dawn a ziak ka kawl ta lo va. Tlangval Israel hnam nia inpawm ve tlat a hi a tel ve a ni. Chu chu Israel, Mizote Israel kan nihna chungchangah kha eng eng emaw thurawn te pawh min lo pe lo peksak ve teh an tia, ziak tur te pawhin min rawn ngen ve a. Mahse hei ka lo hun ka la nei lo va. Chu kan sawi tum zawk a chu eng hnam nge kan nih tih hi kan la chhui dawn luih chauh a ni, khawvel thil takah chuan chuti khawpa hnam bo chiang chu kan ni a. Mahse, Pathian hnam chhan kan nih tlat avang leh Pathian thu atanga thuthlunna fate kan ni avangin, thuthlung fate kan ni avangin kan chanchin hi Bible atangin a chiang ber a. Harh chhuak leh tur pawn Bible bawk hi pawimawh. Pathian thu atanga chu ronuahna kan han tih te, heng zawng zawng mai rokhawmna kan han tih te, Pathianin a mite hnena thu a thlun te, a mite hnena thu a lo tiam te, malsawmna a lo dah zawng zawng mai te ro chung leh tur chuan sakhuana atangin Pathian thu atanga harhna kan nei ngai. Chuvang chuanin hnam anga Israel hnam, Pathian Lalfa, Pathian fa kan nihna anga hnam hi kan harh leh a ngai a. Chu chu Israel hnam bo te kan harh leh hmasakna ber tur chu Israel hnam bera bo kan ni a, kan chian phawt hi a ngai a ni. Chu chu Israel hnam bera bo kan ni tih hi pawh la hre lo tan hi chuan e, ram luah hi lo pum duh suh u a thei lo, kan luah dawn lo reng reng. A chhan chu ram hi Lalpa ta a ni a. Ram hi Lalpan a ni Israel te hnenah ram pek a tiam a. Hmanah a pe tawh a, tunah min pe leh dawn a ni. Jentail te hnenah hian ram pek a tiamna a awm ve lo. Ram ram pek a bika ram siam chak a tum lo tihna a ni chu. Chu chu Pathianin tum lo mahse mihring chakna hian an bei nasa a ni tunah hian. Hei entir nan India ram ngei te pawh hi Hindu ramah siam an tum a ni. Mahse Pathianin khatiang khan hnam dang sakhaw dang kan tih hi ram bik siamsak tumna a nei miah lo kan Bible-ah hian. Keini erawh chu Pathian thu atanga ram pek a tiam te kan ni a, ram min pek an tiam tawh a, kan pi leh pu te pawh ram a lo pe tawh a ni. Chumi ram a pekna tur thu chu a thung a, tichuan an hnenah thu min kan hnenah thu min thuthung thar min siamsak leh a, Chu pawh chu thu ni mai lovin ram nen an tel reng, ram min pek a tiam a. Tichuan chu ram lo ding leh tura chu Krista hova kan luah tur a ni. Krista hova kan luah tur a ni. Chu chu Bible ziah dan a nia. Mi tam takin Isua hova luah tur emaw an ti leh a hei pawh hi dik lo. Isua chu a hun a tawp tawh. Isua awm Krista zawk a kha. Nangman keiman ka neih theihna turin, chu Krista chu kan rohung theihna turin, Krista taksa kan nih ve theihna turin tlanna min siam chak a. Chu Krista taksa te chuan Krista hova ro kan rel theihna turin ram bik min pek a tum a, ram min siam chak a tum a ni. Tichuan, Bible chuan kan hriat tel lawk ang e, Mathaia bung ruk tang 31 leh 33, Chutichuan enge ka ei ang emaw, enge ka in ang emaw, eng sinin nge ka awm ang emaw tih lungkham suh u. Zentel ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in Pa vana min a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chah dawn che u nia. Mathai ziak tho bung 11 chang 12 tanga 13 Baptistu Johana awm a chin tun thlengin vanram chuan beih vakna a tawk thin a, a bei vak te chuan an pawng lak thin. Zawlnei te zawng zawng leh dan thu chuan Johana a Johana a lo awm thleng khan a hril lawk thin a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan hla tan malsawm rawh se. Kawn deuh hian mu hliam tih mut awm tih ka hlau ang reng khawp mai a, mut ku thin hi sawitu tan hian lung pawp zo khawp mai a. A sawitu hi muhil ve mai zawk hi ka rawn dawn. Ram thu, ram mi tam takin kan vei a, ram vei hi chu tha a ni, ram hmangaih pawh a tha a ni. Mahse, hemi ram hmangaih kan han tihsa tih ang mai hi chu Pathian thu tel lo, thuthlung atanga ram hmangaih kan tih kawngah hi chuan Zentel kan tih ho leh hnam dang kan tih ho hi Mizo ten kan tluk tha miah lo a ni. Kan tluk miah lo. Keini chu Thuthlung fa Pathian hnam thlan zawk zawk hian ram hmangaih dan kan hre miah lo a ni. Ram tih che reuh hi pawi kan ti miah lo mai ni, mak khawp mai. Ram hi kan dim lo a ni. Engah mah kan ngai lo maw tih mai tur a ni. China ka sawi ang khan tunah hian thing zawng zawng an rawn chawrh lo tan ta a. Thing a tih hi hnam sawi na a ni. Hnam hrang hrang te an rawn thang khat ta a, an rawn chawrh lo ta a. Hetah hian tehkhin thu lo zir rawh u a ti a ni Isua chuan. Thing zawng zawng an lo chawrh chawrh lo hunah tehkhin thu lo zir rawh u. Kan thusawi zawng zawng tehkhin thu kan sawi kha lo zir ngun tawh rawh u a tihna chu ka ni a ni. A mual chu thing zawng zawng hi Pathian an ding chhuak vek dawn lo. Bible chuan thing bul tinah hreipui an dah ta tih zawk. Hnam kan tih te ho hi an chuai ni a thleng dawn. Mahse Pathian hnam than bik te chawisana kan awm ni a thleng dawn. Johana a lo kal lai khan dan thuthlung a lo tawp a, van khatna hun a lo tawp a, van tih hi kan ziak leh teh ang, hei chiang teh u. Thu in man lo ang, Bible in la chhiar anga In la man lo ang tih ka hlau a, van ke chung lam hawi hu reng mai hi a dik lo va. Isua'n engatinge Galili mite u van lam mawi a in ding reng a tih kha. Van lam mawi hian kan la ding i, kan ding rei tawh lutuk a Mizoram pawh hi thi tak hian rawn thawk tha mai dawn hian kan hre thin a. A ni lo, van a tumah an lawm ngai lo a tih Isua'n. Van atanga lo chhuk mihring fapa chauh lo hi chu mihring fapa van a awm hi ti. Mihring fapa awmna kha van a ni mai ni. Van pathum chiah hi Bible in min thawh. Chumi chu vawikhat chawhma khan ka sawi kual thing hman lo va. Van kan tih chu Pathian leh mihring inpawl theihna thuthlung a ti. Tichuan dan thuthlung hnuaiah Israel te leh Pathian an inpumkhat thei a, an innei thei a, an inchenchilh thei a ni. An inchenchilh theihna turin Pathianin Pathian kha thlarau a ni mai a, thlarau a awmpui ni lo. Van khatna, ei van hnihna, ei van thumna. Hei Adama te kha chu Eden huanah Pathian hian chenchilh miah lo a nia. Pathian a lo kal a, a rawn kawl mai thin a, tlai lama hawnsan daih zel a ni. Khatia a hawnsan dan, a awmpui loh dan khan a nia rul in lo thlem ni. Heti ringawt kha chuan a fuh tlat lo a ni. Mihring kha hi Pathian chu sawi tlangval te nula tam tak hi nu leh pa in an awmpui loh phei chu a dama te pawh hi kan tluk mang lo a nia. A mal a awm hi kan zo mang lo a ni. Hmeichhe tam tak leh mipa tam tak hian chu a dama te kha chu nupa an la ni chung khan Pathian in an awm loh san lai khan rulin a rawn thlem vat mai. A thleng thlu ber mai. Chuvang chuanin Adama te kha van a hawn, van a van an chen ve hman lo va. He Adama te hunah hian Adama leh Eve te kum 2000 chhung ngawt mai hi khawvelin van a teng lo reng reng a ni. Khawvel chu thim hnuaiah an lut a. A chak chak rorelna a ni mai a. Hah reng rengin hnathawk reng reng khan an hun an hmang mai lo. Sakhua a awm lo. Pathian pawl tur pawn nei lo. Thim hnuaiah khawvel hi awm tawp mai. Pathianin a hawisan hmak mai Adama te kha. Tichuanin vanhnihna a lo lan dawnah Abraham a rawn ko thlang ta a. Ti ringawt kha chu Pathian a lungawi thei lo mai. Mihring pawl tur a nei tawh lo, pawl tlak an awm lo. Chuvang chuan mihring kha pawl leh a duh a, mihring zingah chen a duh a, a mihring siam te tan hian chhandamna siam a duh ta a. Tichuan Abrahama ko chhuak a, Abrahama atang chuan hnam than a siam ta a, Israel a lo chhuak ta a, tawi zawngin Israel a lo chhuak ta a. Tichuan Israel te zinga a chen ve theih nan thlarau maia awmpui lovin, taksa ngeia a chenpui theihna turin thu kha tisa A tir a thuk a, chu Sinai tlangah vawi khan ka sawi tawh a, a rawn inziak chhuak a ni lungphek ah khan. Kha dan kha van khatna kan tih dan thuthlung hnuaiah khan Pathian taksa chu lung a ni. Bible hi an en mah rawh u. Lalpa lo hi lung dang reng reng, lungpui dang reng reng an awm lo a tih tlat a kha. Lung kha Pathianin a taksa a hmang ta a, Chu lungah chuan a rawn inziak chhuak ta a, chu chu Israel hote a kawl tir a, bawm a siam tir a, chu a bawm chungah chuan an dah a, Pathian bawm an ti ta a, thuthlunna bawm kha Pathian bawm a lo ni ta a, chu Pathian bawm chu Israel ten an kawl tak tlat avangin Pathian kha Israel te zingah a cheng ta tih dan. Chu chu Jentail hian an awt viau mai a, Philistia ho hian an awt viau mai a. Samuela hun laiah khan thuthlunna bawm hi an va chhuhsak ta daih mai. Israel an tlawm ta a ni. Khatah khan Israel an tlawm ta a, kha kha thuthlung chhinchhiahna a lo ni reng mai si a. Tichuan Israel te thuthlunna bawm kha Philistia hovin an la daih mai tih a kha. Chu chanchin lawmawm loh tak mai, chanchin lungchhiat thlak tak mai Samuela hnena hrilh tur hian sipai pakhat lei kai lumin Samuela hnena rawn tlan ta a. Chu sipai lei kai luam chu Benjamin hnam a ni. Kha sipai kha eng nge ni Samuela hnenah a rawn sawi kan tih chuan kan thuthlumna bawm kha Filistia hovin min laksak ta daih mai ti a ni. Chu chanchin chu chanchin tha a ni ve ta lo a, Israel te tan. Israel te an tlawm ta. Pathian an kawl ta miah lo mai. An Pathian kha Zentel ten Filistia hovin an kawl sak ta tlat mai. Thla hnih ngawt an kawl sak mai a. Mahse kha Pathian bawm an kawl a kha Filistia ho chuan malsawmna an hmang ta miah lo va, chhiat nan an hmang ta a. Pan dam thei lo kan tih ngawt hi kan tih cancer kan tih ti lo chuan a kan tan. Heti ringawt chuan thuthlumna bawm hi kan kawl thei lo ve an ti a, an inrawn khawm a. Tichuan an puithiam an rawn a, Israel ramah kir leh tawp mai tur a ni ti. Filistia hovina Israel te thuthlumna bawm an lo laksak thasarih chhung ngawt mai an lo kawl a kha. Hei thla sarih kan tih kum sang sarih kan tih chu thla hnih kum hnih kum sang hnih kan tih te hi awmzia nei vek kan nia number hi. He khawngaihna hun kum sang hnih chhung hian Israel te thuthlumna bawm kha Filistia hovin an lo kawl sak kan tih ang chiah hian thuthlumna hun an van dan thuthlung a lo tawp a khawngaihna hun Isua atanga a rawn a rawn din chiah khan Khawngaihna hun a rawn din chiah khan kha Israel te thuthlunna bawm biak ina kha Zentel ten min kawl sak ta tlat mai. Hei kum 2000 min kawl sak der tawh a ni. Chu chu tunah thuthlung dam kan rawn tho chhuak dawn a, dam kan rawn harh chhuak leh tan ta a. Fu fek fu fu ke kim maw? Pian dan dik taka piang chhuak tur chuan Vawiin Pathianin chhulah naute a siam puitling mek ang hian Mizo hnam te hi min siam puitling mek a ni. Ka sawi chu uluk deuhin ngaithlang tawh u. In pawimawhna zawnah hian lo tlan chhe reng reng suh tih ka sawi dawn a ni. Lo tlan chhe reng reng suh. Pastor chhawna inlarna ah kan hmuah pawh kan ram milian pak tak mai a hmuak a, ke lehlam chauh a nei a, a pen dawnin a tlu zel ta mai. Pian dan dik lo kha a lo hmu riau a ni. Tichuanin thuthlung mi kan han inti a, Pathianin thuthlung min han kawng chhuak a emaw, tute zar emaw kan han chhuak ve kohhran te pawh thuthlung mite kan han inti a. Mahse, Israel-te chanvo kan hre lo, kan rokhawm tur kan hre lo, kan ta kan hre lo. Kan ta kan hre lo tam tak hi Zotlangin biakin kan sa a ti lo. He laiah kan rama kohhran hmasa te pawh hei hian UPC Presbyterian Salvation kan tih nghal kohhran tam tak a lo ding daih tawh kan ramah hian biakin an lo nei fur tawh a ni. Mahse biakin khan Sabbath thuthlung mi thuthlung thu Pathian thusawina tur a ni a, a mite inhmuhkhawmna tur a ni a. Mahse hetiang ang type biakin an ti kan rap titih tlat mai, kan hlau tlat mai. Tam tak hian biakinn nei lei kal dik lohna kan ngai tlat mai. Tichuan Samuel thawn chanchinah khan Israel te thuthlun thuthlunna ringawt kha a ni lo va, a thuthlunna bawm nen an an ru tlat a ni. Thuthlunna bawm nen an ru a, an laksak daih mai, an chhuhsak daih mai a. Mahse kha kha an nin malsawm nan an hmang lo va, hri tha lo tak tak an chhia an dawng ta a. Tichuan, a tawpah chuan an mang ang ta Israel te hnenah bawngpui bawngpui hnute sawr lai pahnih maw? Ngate pakhat te pawh han tirh ve ma pahnih pahnih ah pawh hnute sawr lai he va tha ve. Chu chu an phurh hawn tir ta a. Tichuan an phurh hawn tir mai bakah khan chu thuthunna bawm sirah chuan ngawt lem pasarih leh cheichim lem pasarih rangkachak a siam an thawn an thawn haw tel tlat mai. A thar pang kha ka pawl tih kha thui lutuk dawn a, ka sawi tum zawk kha chu ka sawi teh. Sangkhat zariat 98 chanchin tha kan dawng ve hlauh mai. Arthington Mission atangin an evangelist an chhawr lai a Pastor inti thu hrilh inpe tak mai pahnih, bawngpui sawr lai pahnih inti mai teh ang. Min rawn pe ta daih mai chumi hmang chuanin kan ramah hian an rawn kir ta a ni. Bu chung zelin Israel ram an rawn pan a. Mahse Israel ram chhunga luh dan an tiang kha Joshua lovah an innghat ringawt a ni. Joshua lovah pawh khan thla hnih ngawt a ni lo min awm ta. A number kha ka tichual deuh mai thei. A engmah a engpawh ni sela a hun atang a number a kha pawimawh a. Chu chu Joshua lama Joshua lama awm ta reng mai a kha Davida hian a dik lo tawp mai tiin Jerusalem-ah Pathian thuthlunna bawm kha a la lut leh ta a ni. Davida puizia, Davida pawimawhzia hi Davida ram lo ding leh tur hi ngaihtuah chiang lo. Vawiin Israel rama thuthlunna bawm la lut leh ngamtu nge ni i la lut duh miah lo tih lo ngaihtuah chu. Biak in hi vawiin chawhma khan ka sawi tawh. Pathianin i hnenah thu a rawn thung ta a. Israel te hnenah thu a thung a, kan hnenah thu a thung a. Tichuan thuthlunna fa, thuthlung fa te kan ni. Mahse, keimahni mai an lo kan tu leh fa zawng zawng te tan malsawmna ni turin Pathian Abraham ang khan min duh a ni. Nangmah atang hian lal te an lo chhuak ang a, chi ropui tak tak te an la rawn chhuak dawn a, tichuan nang malsawmna ni ang che a ti. Tichuan Abrahama chu malsawmna ni turin Mipuite pa a nih theihna turin Pathianin Abrahama chu mal a sawm a. Chutiang ang chiah chuan vawiin leh Zentail nikinin min nan tak avangin Pathianin Israel hnamte a hmangaihte chu min ti harh ta a, min kai tho ta a, thawhlehna hmasa ah min kai tho a ni. Kan chiang thei maw ti chuan Israel hnam nih inhriain vawiin hian kan lo tho chhuak ta a. Tichuan Israel fate kan nih avangin kan thuthlung chu kan inzirtir a ngai ta. Moses Sinai tlang atangin thuthlung a han la a, chu chu Israel fate a zirtir ta tlat tlat mai a. Aigupta atanga an chhuah dan an pek atang chuan chu dan chu an zir ta ngat ngat mai a, an an thiam hle. An baihat hle, an ngaihsan hle, an hlut hle thiam a ngai a. Chu mai a ni lo, i fate i zirtir tur a ni. An fate an zirtir leh vek. Ka fapa, i nu zirtirna chi ngai nge chu la tin lam ila. Hei, i pa zirtirna che hi ngai nep chu la, i nu zirtirna che hi engti teh pawh suh a ti. I lai tan hriselna a ni, a ti. I nghawng atan thi ang a ni. Chu chu naupang an zirtir ta ngat ngat a, e, kan thiam tlang ta e, hnam kan harh ta e. Chumi harhna tur chuan kum 40 a ni. Kum 40 a tinah Kanaan ramah khami nen khan a hruai lut ta a ni. Thuthlung nei fel vakin a hruai lut ta a. Tichuan chu Kanaan ramah chuan Davida hian Jerusalem Temple kan tih te hei sak a rawn duh ta a, Solomon-an a rawn duh ding ta a ni. Chuvang chuan Temple kan tih biakinn kan tih Israel ta a ni. Chu chu he biak biak in kan tih zawng zawng mai hlen tel ten a, heti chen mai min kawl sak tawh hi kan ta a ni tih hre tawh lovin vawiin keini zawk hi vak vaiin kan awm a, biak in neih kan nawm lo va. Mi in hnuaiah te, kawtthlerah te, hall haw te, eng eng emaw ah kan inhrilh ta vak vak mai, khawhar in nen, mithinah nen lam kan sawi ta ringawt mai. A inhrilhna tur hmun neihna chang reng reng kan hre lo. Mahse tunah chuan Zentail mi a lo kin a. Zential te hian Filistia te hianin thuthlunna pawh awmin Israel rama an rawn kir leh a ni tih a lan chhuahna chu thuthlung fa kan tih ten Pathian thuthlung Israel kan nihna thu sawi theihna tur biakin kan tum ding ta hi leiah chhinchhiahna ropui tak a ni tih ka sawi duh a ni. Hei kan ta a ni tih kan man a ngai lo. Vawinia pawh biakin emaw hall emaw haw ngai lo va, tu inzau deuh emaw dil buai ngai lo va, keimahni'n hetiang chanchin inhrilhna tur in kan nei a, vawinia lawi chu a kan buatsaih te hi a ropui lutuk tlat mai. Kan ram Lalpan tih hrisel a tum tih dang a tum a ni. Filistia hovin Israel te thutthulna bawm an kawl avangin ngawr hri an vei a ni. Ngawt dam thei lo hi an vei a, an buai lutuk a ni. Min dam nana, ram lak nana an hman kha an ni chuan ngawt hri vei nan an hmang ringawt, an ram buai zo vek. Chuan chu vawiinniah pawh hian kan tawngtai nasa em em a, Pathian thu kan sawi nasa em em a, kan chhiar nasa em em a, hri tha lo kan tih hian kan ram a kiansan thei miah lo. Tih loh tur tih kan nei niang, tih tur tih loh kan nei niang tih te hi a hnam ang pawhin ngaihtuah ngai a ni. Chutih laiin hnam zawng, thing zawng zawng a rawn chawr no si a. Musalman a rawn vul a, Hindu an vul bawk si a. Hnam tinin mahni Pathian an rawn be tawh mai si a. Bin Laden a ho kan tih ngei te pawn Musalman ram din an tum a nia. Tunah pawh Iran leh Israel indo te pawh ngaihtuah teh, Pathian indona a ni thung. Israel te thuthung hlui Pathian leh Musalman ho Pathian indona a ni. An indo an indo ang tunah khuan Pathian in a la hung hram hram a, engati maw a thlakna tur Mizoram hi la dinchhuah loh vang a ni. Ding chhuak se chu Israel ram pawh a chhe dawn, Bible ah kan hmu reng. A chhe ngei ngei dawn. A la hum hram hram. Chuvang chuan Pathianin he ram tum din hi a hmanhmawh tawh a ni. Biakin te sak zung zung a ngai, kan inhrilh zung zung a ngai, kan au zung zung a ngai. Chutah chuan hmeichhia hi inpawimawh tih ka sawi duh a ni. Isua tho leh hmu hmasa bertu kha hmeichhia a ni. Kha hmeichhia hnenah khan Isua'n ka zirtirte kha hnenah hrilh rawh. In hmaah a sawi tawh ang khan a tho leh tawh a, a sawi tawh ang khan in hmaah a kal a, a sawi tawh ang khan Galili amah chu in hmu ang a ti. Tichuan Judai ram a kal tlang a, Judai ramah a piang a, Samari kal tlangin Galili a kal tur kha a ni ti. Tichuan he van pathum kan tih hi thil ka sawi ang khan hei Judai ram a ni, dan thuthlung Samari khawngaihna hun i chin thlah pawlhna hmun a ni. Samari rama pal tlang leh kum sang nia pal tlang ta. Tichuan Galili thawhlehna ah Galili ramah hemi Galili ah chiah hian a ni. Galili mite hnenah hian a ni. Ram chanchin tha hrilhna thu hi pek tak tlat ni Isua khan. Hei Pentecost, hmanni chawlhni hmasa maw Pentecost. Pentecost tih chu sawmngana tih mai ni. Isua'n engtinge zirtirte a hrilh? Jerusalem lo chhuahsan reng reng suh pa thil tiam lo nghal lo. Vawiin awmna hmun nghet chhuahsan lo tur khua in awm tawh em? Khua lungphum nei mi Pathian ruat leh rel chu an nghal reng sia. Hmana kan hei an thlir tawh. Mi tam tak ten mi hmuhsit te, mi nuihzat te, thihna khawp hial tihhlawm te pawh an lo tuar tawh. Duhsena chu An chhuahna lama kir leh turin hun remchang tam tak an nei. Nimahsela, an chhuak duh lo va, thihna te hmachhawn chu an an ngam zawk, an duh thang zawk a. Pathian ruah ruat leh rel khua lungphum nei mi an nghak reng si a ti. Vawiin chuan i hunah ka hunah. Chu lungphum chungah chuan in sak kohhran din thei a lo ni ta. A hmani zawng zawng kan han ngaihtuah Israel hnam kohhran ta pakhat mah, biakinn pakhat mah a lo awm lo. He tlanna chanchin tha te, hnam thuthung kan tih te sawi theihna biakinn reng reng a lo awm lo. Mi inchungah te kan tlang am a ni. Thupuan bung 14 ah chatuana chanchin tha nei van lei zawna thlawk thlawk ka hmu a ti. Kha chatuana chanchin tha kha engatia van lei zawt a thaw thaw mai. A mamawh chu tum hmun a mamawh a ni. Chu chu ni Pathian hnena mi van ata a lo chhuk a leiah a lo tum a tih kha. Tunhma kan naupan lai zawng pawhin thawhna kan hmu thin. Kan au thin, thaw theihna thang kan tawng dai pawn dai dai pawnah maw? Hmanrua hi au ve hman em? A thlawk liam kan hmu vel mai mai ni, kawl hawk thlawk leh thlawhna thlawk kha kan hmu chu ni deuh mai a, kawl hawk hi mawngawk kha rul hep rul hut kan ti a, thlawhna lo thlawk leh thlawh theihna thang kan kam vei pawnah kan lo ti leh a. Ban Laizawl-ah hian an thlawk mai thlawhna kha. Mahse tunah chuan thlawh theihna kan ti hian Mizoramah tum hmun a nei lo. Lengpuia tum hmun a nei lo. Tu naupang mah in thlawh theihna thang kan kam daih pawn an ti tawh lo. A tum hmunah en a thlawhna an hmu vel a chuang tawh tam tak kan chuang tawh mai ni. Tum hmun a pawimawh. Chatuanna chanchin tha nei van Laizawl a thlawh kha tunah chuan tum hmun siam that a ngai a leiah hian lo tum a ngai lo. Engate biakin nei te khan an hlauh em em. Temple hi Israel te ta lo. Vana Pathian biak in chu an hawng a, enge ni lo lang, a chhungah chuan thuthumna bawm a lo lang tan te nih kha thupuan a. Vana Pathian biak in hawng ngam nge lo tan hian ramhnuah tum suh. Chuvang chuan Zentel te te min lo hawh sak, min lo ruk sak mai mai. Vawiina temple kan tih chu Israel te ta a ni a, Musalman chuan mosque an ti a, khatiang khan a thenin leh Hindu in mandir an ti a, hming an lo nei chiah khi a temple hi chu Israel te ta a ni. Biak in kan ti Israel te ta a ni. Zentel tur mai biakin an nei ngai lo. Chu chu Israel te tih dan entawn khan ringtute an rawn din chhuah khan biakin an rawn tia a rawn din din mai. Chu chu kan ta tih felin an han hlau leh ta nghal a. Pathian chu kut a sak inah te cheng si lo a, a cheng si lo a, cheng a cheng si lo a tih chang ziak te kan han la chhuak a. Hetiang thing hlei lam a ni lo. Kut a sak in kut a a siam Adama te ah hian Pathian a cheng lo tih mai a ni. Heng hi chu kut a siam vai kut a siam an ni. Keini erawh chu thu thlung fa, thu tiam fa kan ni lo. Thu a siam te kan ni lo. Kut a sak in a cheng lo alawm. Keini erawh chu Pathian in in ni leh Pathian thlarau nangmah nia a awm reng tih hre lo an ni. Chu in chu miin a tih khaw lo chuan ani pawh Pathian in a ti khaw lo ve ang. Eng nge ni dang a sawi leh? Unaute u inthawina nung leh thianghlim leh rintlak nga Pathian zawngtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a cheu a ti lo. Pathian in kan lo ni a lo nge veng. Keini chu engati Pathian in kan lo nih kum sak kan nih ve lo vang. Thlarau a piang daih kan ni keini hi chu vaivut a siam kan ni ve reng reng lo. Isaka thlah thutiam fate kan ni. Chu chu thu chu thuthlung fate Pathian kan pawlna tur Pathian fate Pathian hma inlan hun a lo thleng a, enge ni lo lang tel ve? Setana pawh rawn tel ve a nih kha. A chhuk leh chhoh vah velna atangin Pathian fate lo min hmu khawm thin. Pathian fate lo temple ah kal khawm thin. Samuel-a pawh temple ah lawm a hruai duh. Naupang tein Samuel-a pawh temple ah lawm rawng a bawl. Chung zawng zawng chu keini chu engmah chan nei tawh lo e. Kan han âk khawp a, midang han pe zawng vek hi chu i ta lawm kan ti tlat mai. Biakin ni se in ta lawm kan ti. Sacrament te Lalpa zanriah ni se in ta lo kan ti. A deuh lo zen tel te tan ni reng reng lo. Kal len phut a nih kha. Sacrament Lalpa zanriah kha. Isua ho van kil a nih kha. Nangmahni nen a thar a ka in ni thlen leh hma loh chuan a che lo. Kei chuan he grape rah mi ka ei tawh lo vang a ti zawk a lo. Keimahni nen hian grape rah mi hi ei leh tum zawk a lo. Chumi avang chuan a lawm a taksa tharah min tlan leh. Tlan kan ni a, hnam kan tho chhuak a, kan thawh chhuah vangin biak in kan nei ni hi. Heng zawng zawng hi nangmahni kut kawih rah in ei tawh dawn a tih kha. Thleng rawh pip a tia biak in hi a rawn awm mai lo vang. Mau ro kela zawng zawng khuang an ti a ni maw? Zotlangah biak in awm rawh pip he vuak hi a awm mai. Khatiang ram a duh lo Pathianin man a tlakna ram a duh lo. Pek hlir a pek hlir a dinchhuah ram hi siam a tum lo. Pek hlir a dinchhuah ram chu kut dawh ram a ni. Vawinia pawh hnam kan harh tial tial. Sorkharin sem hi uar an chhawhna sem hi uar lo tual tual rawh se. Kut dawh min chhuah duh tawh ka ni tiat lo. Mi pek khawm a insak ve ringawt mai. Tu en min an khilaina avangin zungawn a tei ve ringawt an ti deuh an ti. Chung chu vawiin chuan hnam kan thlan harh a, kan ram a ni hei hi. Keimahniin kan siam ang, keimahniin kan chei dawn kan ti hi ngai a ni. Solomona temple kha chu a fuh lo viau. A satu Solomona pawh kha fuh tlat lo bawk. Engatinge a fuh loh? A sak dan reng reng kha mi pek khawm a lo. Inchiang em kapa? A chak pawimawh tur zawng zawng Davida'n a lo ngaihtuah sa diam a. Mahse, Davida kha thisen chhuah hmang a kutah thisen a awm avangin Solomona tum temple kan tih hi chu Davida tum din hi Pathianin a phal lo. Engatinge kha kha thisen thuthlung a nih ve loh avangin khawngaihna hun entirna a nih vangin Solomona temple kha Davida kut thlak ve phal reng reng lo. Nang chuan sa lovang a ti. Chuvah chuan luh lui ral atangin bungrua la pawh lut ta a. Lui ral bungrua a tum din a ni, Solomona temple hi. Lawng ten an rawn phur lut a. Chuvah chuan lui ral ram bungrua a tum din a ni a, an lo chher lawk sa diam a khu lamah. Lung zawng zawng te an lo chher a, an rawn thawn a, tuboh ri miah lovin Solomona temple in tum ding a ni. Tuboh ri lo a tun din kha aa fuh riau riau kan han hria leh a. Tuboh rik loh hunah kan han ti leh a. Tuboh rikna ah ngei hian Lalpan ro a rel dawn. Tuboh rik lohna ram hi Lalpa duh ram a ni lo reng. Engate kan hriat thei lo. Pathian tu hi a mak asin. A mak zia sawi turin hun awm bawk si lo a. A mak a nia Pathian thu hi aw. Tichuan tuboh ri miah lovin Solomona temple an tung ding a. Solomona temple te chu hun ruk kohhran ram entirna mai ni. A sei zawng tawm 60, kum 60 thleng bak a ding thei lo. Kum 40 leh kum ruk sak a ni pa te kha. Isua hnen an entir a, Lalpa he ni ropui nia. Isua ngai ropui lo nasa mai ti chim vek ula hran kan tum ding dawn e. E Lalpa hi kum 40 leh kum ruk an sak a si. Isua chuan a hran ni thum chhung a tum din a tum. Vawiin chuan Isua atanga kum sang thumna kan lut a, Solomona temple ni lo Davida ram kan hung chhuak dawn. Temple thar a ding dawh ding dawn. Vanah Pathian biak in a inhawng a, thuthlunna bawm a lo lang ta. Vawiin thuthlung sawi theihna biak in kan nei a nih hi. Israel biak in a ni. Pathian fate kan ni a, kan hnenah thu a thlung a, chu kan thuthlunna inhrilh tawn tur chuan leh ram chanchin tha hrilh turin Lalpan vawi leh temple tum dinna chang hria a mit siam hi kan van nei tho a, Lalpa hmangaihna a ni. Chuvang chuan mahni mimal, mahni chhungkaw bil ang zawnga Pathian tui chai vak lo pawh a tha. Ram leh hnam, hnam din chuan a turin Zopa, Zona ni lo, Zopa, he mite lan hmingin ang phian a. Zon, Zopa maw mi fel kha? Zopa mi fel kan ti a. Tawngtai a peih khawp mai, inthawi a peih khawp mai. Tu tinin a inhlan thin, a intithianghlim lutuk, fel lutuk. Pathian meuh pawhin mi fel Zopa ti nia maw? Fel tak a ni. Mahse, A thil tihsual hriat zawng zawng a inthawina dan a, Ka fa a fa ka fate hian ka hriat lovin tihsual an nei ang a, a ti a. A hriat lova tihsual palh ah pawh khan inthawina la hlan zel a ni. Hei, kan sual tam tak, kan sual chhiar zen loh min ngaidam na, hei kan han piah sual chhiar zen loh nei ang zia zang te. Chumi bakah pawh an kan hriat loh sual thleng hian Pathian hian kan ngaidam kan dil a, kan la tawngtai cham chi mai. Mahse khatiang ang taka mi fel Jopa si kha, Jopa kha hohna riau a lo nei tlat. Hohna riau a nei a, a hohna riau chu leilung nghah chhan a phum lah khan khawngaih awm a tia, a bo der a tia, i hria em? Leilung nghah chhan ka phum lah khan khawngaih awm. Hre ta reng reng lo mai, van awmzia pawh hre tawh lo. Tuifinriat hi heti chin chiah hi phone sela titu hi tunge hre lo, hre lo vek. Tuifinriat phone dan pawh hre lo. Hriatna tel lo a thu rawn thuptu hi tunge hian lo hmunthlak dawn si. Leilung nghah chhan Pathianin a phum lai khan nang hi phum tel che a ni. Tunge ni leilung nghah chhan chu Isaka mawle. Ni thum niin khawmual lo lang rawh se a ti a. Ni thum nia khawmual lo lang chu Isaka a ni. Isaka atang hian Israel hnam thlan a lo chhuak. Isaka hi Adama thlah a ni ve lo, thutiang avanga lo piang a ni. Chutah chuan Pathianin Israel a rawn din chhuak a ni. Chu chuan Jopa in ti pachang lai puan han veng teh, i kohhran te kha han tlawh chhan vel la tihna mai ni puan han veng teh tih chu. Intipa takin han ding teh, phukul zawk ang che. Leilung nghah chhan ka phup lan khawngei awm a tia. Kan thianpa interview ang mai ni hre lo. Kan thianpa interview a hna pakhat an la dawn a keimah chin ka interview a tia. Aw khi sang khawp mai. Ka va lut chu mai han zawt a ka hre lo. Chu chu ka hre lo. Hriat reng reng hi ka nei ta lo mai a tia. A tawp mai chuan eng mai hre lo min chhuak rawh min ti a tia. Eng mai hre lo chu chutiang chauh chu ni zawk a mi fel kan ti a. Inti fel ve ngawt, lo fel ve em em ringawt engmah hre si lo. Chuvang chuanin khang mi fel tak te kha lam tura lo kal ka ni lo, ram lo kal ka ni lo, misual te zawk lam tura lo kal ka ni. Nawhchi zuar ten vanram an luhkhalh dawn chu a ni hi ti tawp mai. Chuvang chuanin Fel thu ah te, rorel thu ah te khawvel thiam lo a la rawn chan tir ang a ti. Tisa fel dana fel hi chu ka sawi fel lam a ni lo. Pathian thu a inti fel lam hi ni ka sawi. Tisa dan fel kawngah pawh hian e hnam dang kan tluk chuang lo. Hindu te, Sikh te, Mosolman te engmah kan tluk chuang lo. Tisa dan fel kawngah pawh. Mahse sakhaw dana fel kan tum dan leh Pathian a lo duh bawk si lo a. A mak khawp mai. Mahse Pathianin min siam dan leh Pathianin min ruat dan hi kan hriat a tha. Tin, Pathianin kan hnena thu a thlum hi kan pawisa a ngai a ni. Ka thuthlung kha rawn pawisa ang che, thuthlung kha rawn pawisa ang che, a ti. Thuthlung pawisa turin min ti tawp mai. Eng ang pawn intih fel tum ula chu ti teh chiam in i fel chuang lo ang. Mahse thuthlung hi pawisa la i fel mai ang. Pathian hi hnaih rawh. Pathian i pawisa. A thuthlung pawisa khi ni mai. A thuthlung zawng hi ni mai. Chuvang chuan tunah chuan tuboh rih lova temple an tun ding chin hunah khan tawp. Engatia tuboh rih lo? Solomon-a hunah chuan chhersa vek an remkhawm vang a ni. Inla hre thei lo ti lo. Tunah erawh chuan khatiang hun kha a liam tawh a, khang kha entirna a ni, hlimthla a ni tih kan hria a. Khawngaihna hun a lo ding ta a, he khawngaihna hunah hian Jina hla kan sak ang khan van lalna bang a ṭahna Kalvari-ah an dang chuang lo ve tih hun a lo thleng ta a, hnam a sawi dik ta tlat lo mai a. Eng hnam nge ka nih, Scuthia emaw, Greek mi emaw, Rom emaw, Israel nihna emaw, Juda nihna emaw, ram luah tur a ni lo. Kha hun kha lo ral a, kha hun kha lo thleng ta tlat mai a. Tu bo a ri thei lo a lo. Tih chu Israel ka nih va tih thei lo va. Rinna in khawngaihna chanchin tha in dawng tawp mai. Greek nihna avanga dawn a ni lo va, Romi nihna avanga dawn a ni lo va, Serhtan vanga dawn a ni lo va, Serhtan loh vanga dawn pawh a ni lo va, Juda ni avanga dawn a ni lo va, Israel mi ni avanga dawn a ni lo va. Khatah khan hnam reng reng sawi theih a nih loh avangin rinna hun, khawngaihna hun a nih vangin tuboh a ri thei lo va. Chiang thei tur mi chuan chu tuboh tuboh rik lohnaah chuan an lo tum ding a. Chuvang chuan Kohhran lo ding hmasa leh kan ram biakin awm hmasa zawng zawng hi Solomona Temple a nih hi tih entirna turin Doctor Lalika Biakmawia Pathianin Aizawlah cheng nuaih engzat sei nge a tum ding tir ni? Miin a tum ding thei lo vang an ti, a tum ding ang ka ti. A tum ding ang. An tum ding ngei reng, Pathian ti lo, Pathian ti lo. Engati a a tum ding, enge ni? Tunah kan inkhawm nan an hmang chu tute mi? Chu lam a ni lo. Zorama Kohhran lo ding, biakinn lo ding hmasa zawng zawng hi Solomona temple vek chi sawi thei lo. Ralte Kohhran a awm lo va, Sailo Kohhran a awm lo va, Kiamte Kohhran a awm lo va, Khawlhri Kohhran a awm lo va, khatiang biakinn bik awm lo khan tuboh ri miah lovin Israel pawh tih thei lovin rinna, rinna thuthungah, rinna hnuaiah kanmah biakinn lo tum ding zawng zawng hi tuboh ri lovin Solomona Temple a lo ding ta a, kum zami kan ni ta. He kum zami kan nih chu a biakinn in tum ding a hi Solomona Temple a ni tih entir turin tah khawn a lo hmu chhuak mai. Heng te kan chian a tha. Chuvang chuan tunah erawh chuan ka sawi duah chu tuboh ri ngei kum din tur a ni ta tlat mai. Israel, Ephraim inti te lawina tur pawh an hi ngai ta. Biakinn hi ngai ta. Krista ina a tan chhuah te lawi khawmna ve tur rinna avanga khuaina chhandam ho te inkhawm tur ni lo. Khami kha chu engtin an tih kha lah khan chhandam te chu a sir an inkhawm an ti. A sirah chuan la inkhawm ve zel ang chu. Mahse tan chhuah te thisena a lei tawh te, thisena thiam a rawn chantir leh tawh te, a taksa thar te, ram a pek tur te, Chu ho chu vawiin ram chanchin tha inhmuh turin, ram chanchin tha thlir turin biakin kan tum ding ngei ngei hi a ngai lo. Chuvang chuan Zotlangah pawhin mi tlemte pawh ni se biakin tum ding a ngai. Pathian in a phut tlat. Hei hi thiam channa a ni. Pathian laka thiam in channa a ni. In lal lukhum a a ropuina tur pawh ni tawk phei e. Vawiin chuan Lalpa hei biakin kan tum ding ta, in la peih chiah lo. In han tiang a, biakinn te ka han hawng a, a lawi lut tur hi chu Lalpa'n a rawn dah mai ang. Lalpa temple kan tum ding tawh tunah chuan vana Pathian biakinn chu in hawng a, a chhungah chuan tuthunna bawm a rawn lang ta a, chutah chuan a ni thlipui te, kawlphe te a lo awm ta nghal a, tichuan khawvel zawng zawng chu chhinchhiahna pasarih chuan phelh ta a, chu chhinchhiahna pasarih han phelh tak chiah chuan Khawvel zawng zawng chu Krista leh lalna ram a lo ni ta. A van ropui em tiraw? A hnai a ni kan ram hi. Lalpan kan ram hi hung chhuak dawn a hnai. Mahse chutah chuan sakhua a sakhuana kan hlawh lohna tur a thuthlung a bo lohna turin Israel fate kum 40 dan thuthlung a zirtir ang chiah khan vawiin an tlanna thuthlung thar chanchin tha hi Lalpan min zirtir a. Tichuan Sangkhat khua 94 ah Zentail ni kinah Mizoramin kum za Kristianna kan tling chiah. Chuta tang chuan Israel thuthlunna bawm chu Israel ramah an rawn kir ta a, Joshua lo atangin Jerusalem-ah lak luh a ni ta a. Tichuan zan khat chu Davida muhil thei ta lo va. Davida muhil thei lo chuan eng nge ni ngaihtuah? Kei chu hei sinar in ropui takah ka awm tawh a, ka thuthlung bawm hian in a nei lo va, engati ka Pathian hian in a nei lo? A tia hrehawm, a tia a muhil thei lo a ni. Chuvang chuan ka Pathian thuthlung bawm atan hian in ka sa teh ang tiin Davida'n a tiam ta a ni. Mahse Solomona temple chu thisen thuthlung a nih ve loh avangin Davida pui a phal lo va. Solomona'n a tung ding ta zawk a. Mahse tuna ram lo ding leh tur hi chu Davida ram a nih tawh avangin thisen thuthlung a ni ta tlat mai a. Thisen lovin thiamchanna reng reng a awm ta lo tah chuan Zion chu thisenin an sa a, a ti ang khan thisen a siam khawpuiah Lalpan min luh tir a tum a, intha leh zung insum leh paisengin Lalpa chenna i tung ding tura kum te kan kan hriat a ta. Kan inseng ngei ngei tur a ni. Lalpa kan rawn hre te awm mai ang tih lam a nia, a awm mai dawn lo. Keimahnia taksa te kan nia kan tih ngei ngei a duh. A hma zawng pawn va mimin a chuang thei, mana in a chuang thei. Kanan ram an lut chiah, mana a tla dawn tawh lo. Nangmahni kut bawihra in ei ang, in insa ang. Hetiang lo a ni. I nei tur chu in hmelma te hnen lamah ka dah daih tawh tih. Hnathawk lo chuan ei pawh i sawm sek ti mai. Chuvang chuan vawiin chuan thisen a siam dawn an zai awn a, Lalpan min luh tir a tum a, kan tel lovin ram hi ding tur a ni lo. Israel thuthlung te kohhran biak in ah hian sum ka seng ve ngei ngei tur a ni. Ka tha ka seng ve ve ngei ka seng ve ngei ngei tur a ni. Vawiin lo chaw kan buatsaih na ngaihtuah teh kan an thawk khawm a hleinem. Pu Hmingsanga a pe thin a hausa teh chiang bik. A thisen in a ni, a thisen a ni, a ei ai a ni lo teh. Lalpa ram tung ding turin kan neih zawng zawng hi Lalpa tan a ni. Khawvel zawng zawng hi Lalpa tan a ni. Chuvang chuan Zenvel ten an zawm thin chu enge ka ei in emaw, enge ka sil in ka fen ang. Chung chu zentel ten an zawng thin. Mahse chung zawng zawng chu in pa vana mi hian in mamawh tih a hre reng. Enge ni tih ro tih a ram leh a felna chu zawng hmasa tawk ang. Tichuan chung zawng zawng chu a pek ber chhan chu. Lalpan min rul ngei ngei dawn tih min ti a ni. A ram a lo fel theihna tura ka tih tur hi ka tih ve ngai lo. A ram leh felna zawng hmasa rawh u. Vawiin mi tam tak hriat loh i hria a, thuruk a ni. Vanram chu thuruk a ni. Tuifinriat mawnga tuikep lung dah daih ang te a ni. Lo zau tak khawi a hmun ang ro phum ruk ang a ni. Lo chu kan hmu phur ta khawi lai nge awm a hriat theih lo. Tuifinriat mawng li duh vang vang a zuk lak chhuah ngai te. Vanram thuruk a kha thuruk kha a hre lo tan chuan tih an awm lo reng a ni. Mahse thuruk i hriat ve tak zauh avang khan Lalpan a hrilh che a, i thinlung a hriat tina che ni lova tute emaw kal tlangin Lalpan a rawn tih che a ni. Vawinia pawn ka sawi a ni tih pawh. Vanram hi Mizoram a rawn ding chhuak dawn. Lo chu khawvel hi a ni a, Vanram chu lo a ropui ruk a ni a, lo chu khawvel a ni Isuan a pe lo. Tichuan ram fate chu a ti leh a, chi tha chu ram fate a ni. Vawiin ram fa a ti chu hnam a neitute, chi than Lalpuithiam hnam thianghlim, Pathian hnam than Ram fate chu chi tha an ni a, chi dik chi dik lo buh lem erawh chu misual fate an ni. Buh lem hi an tel khawm anga an hal vek a, buh tak erawh chu an pa ramah chuan niangin an eng a, beng nei chu an hre rawh se. Vawiin vanram thuruk i hria, i hriat hi man a tum te sin, mifing leh mi bengvar te hnenah heng pui zep a, Nausen te hnenah ka puan avangin ka fak a che ti. A puanna te hi nih ve hlauh si chuan vanram hi luah tum lo. Kai hi tum fo sin ka bansan daih rawh i kai dawn lo tumah an awm mai. Jerusalem thar chu leiah a rawn hung chhuak a, chutah chuan nang chu ram neitu i ni a, ram hi kan chei dawn, ram kan enkawl dawn. Chuvang chuan Ram a fel theihna turin vawiin hun bi nen thil a tang bawk a, a hun a lo thleng hnai ta tlat mai. Chuvang chuan kan lungngaihna kan harsatna zawng zawng hi Lalpan a let tam takin min la rul dawn a ni. Mitin an thil tih ang zel a pek turin ka lawmman chu ka hneh ang a ni tih. Chuvang chuan vawiin thu chu hria a ngaihsak te bawk i ni la. Ka sawi tawh ang khan he van thumna chu hmeichhia hian hma in hruai a ngai fo. In pasal te inkhawm ngai lo leh Pathian chu ngaithla lo an tih phei chuan e i thihpui ve ringawt a ngaih nge i pasal chhan tam lo. Huai lut lo. Dodal a ngam lo. Satan a dodal lo. A ti tawp mai lo Bible ah. Pathian hnaih lo. Satan a dodal lo. Huai deuhin kal lo. Sakhual thil a ni. Mi chuan thi chil vawng pawn an ti puak ngam asin. Juda sakhaw tung ding turin Juda kan ti Musalman. Kan huaisen a ngai, harh ru awm hnam ropui te u ral in zai awmna thlen hma hian a ti kha. Chuvang chuan thuruk hria i ni tawh a, marawh tawi tawi ka sei leng a, i chei hma lutuk hi maw tlaiah thalai hun hi tlang leh bawi ta. Bang mai la kan zai na kan la deuh deuh. Lei tlem a tlai deuh ang tih tawh a ni aw. Vanram thuruk chu nang ni hriat chu phal a ni a, an ni hriat erawh chu phal a ni lo ka ti chuan a sawi tlat mai. A hriat phal zinga hri tel ve a nih si chuan i luah leh duh si lo luah i tum leh si lo niin an hun vek ang chu chu mai a dang awm lo mai. Chuan chuan engthil hriat hi pawm ula thu ka pek chu zawm tlat ula ti kha zo chhuak Moses. Chu chu Kanaan ram, Kanaan thar, ram thar kan ti hi. He te bawngkawl nen em nen a inphur a, chhuahsawi emaw chhuahsan a va luh tur ram a ni. Vawiin ram hlui thuthlung hlui chhuahsan la, he thuthlung thar hian awm hmunah hian rawn zawm kai tawp. E, Solomona temple hi chu ka tlawm lo mai em tawina. Ila pu te Solomona temple kha ni lo va. Kan ram biakin zawng zawng ai ka rawn tum zin ni daih tawh Solomon temple. Chu chu ni AD 70 khan General Titus a ho khan rawn kal ta Jerusalem temple a rawn ti thla ta a ni. AD 70. A lungphum an kar chhiah a. An hal a, a cheina rangka chak zawng zawng te a tui ral a, an lungrem karah a lut a, rangka chak la chhuak turin lung an kar phawk leh vek a, tih chim lova lung intiang a haw. A lungphum nen lam an kar chhe vek a, AD 70 ah a lo chhe ta. Chutiang chiah chuan tunlai hian kum 70 kawl a lo eng ta a, Solomon-a temple hi chhe dawn chiang tawh lo, Zentel pawh a tlawm dawn. Kan ram kohhran lian te an tlawm ho hi zan ah pastor hi sawi tawh. Chu chu kel kang harhna pawh an an pawl a ni. He harhna lo thleng thin khan zan khan kan ngaithla a. Kel kang a harhna lo thleng hi a pui a pawimawh pawh mahni lovah pawh khan a thlen kha. Sawmtu lei tih kha chu thu dang ni sela. Kan in nau sem chhiak kha ni leh bawk lo a mi. Nge nau kan in hrin chhiak zawk? Nau zah ka hring tawh te. Kan ram in nau nau hei nau nau thar a piang dawn lo, thuthlung thar a piang dawn lo. Kel kang tih hrim hrim pawh hi ngaihtuah chiang lo. Kel tih hi Israel hnam bo te hi kel a ni. Israel hnam ni reng reng lo hnam dang hi chu mi an ni. Beram nihna Israel nihna kan hlauh chiah hian kel kan ni a, beram bo kan ni. Beram bo chu kel a ni. Chu kel chu har a ngai lo kel khan a, a lo har ngai lo. Chuvang chuan hmanah Aarona'n kel pahnih a la a, kel pakhat chu a hmunah a dal tawh. Tuna Israel ram kel ho chu thi tawh an ni, Pathian a ti. Pakhat erawh chu nung chungin a chhuah ta a tha leh. Chu a nung chunga a chhuah tak kha chu vawiin kel kha Beramah min lak chhuah leh tum a, kel zing atangin Beramah hlir chhuak ang hian anni chu ka la hlir ang. A ti lo, kel atangin Beram min la chhuak leh ta a, kel la ni zawng kha chu Beram ni ve ngai ni. Chu a chuan Beram kuang kawngkhar a lut lo va a ti a, danglam a lawn liam chu kan lo hmu hmang leh thin a. Chu a chuan Beram huangah lut turin min duh a, Beram ka ni se kel zing a awm reng kha a dik thei lo reng reng. Chu a chuan Bible kan han en kan han en a, Solomona temple a kal ho hi mawi teh Mizoramah chuan kel vek an lo nia. Mizoram pawnah chuan Solomona temple ah hian. Ui leh vawk hlir lo nuam khawm leh tih ka inman thei mai. Khang vawksa te kha lo ei a phal lo. I hrethiam em ka sawi hun leh chu. Mizoramah chuan Solomona Temple ah ke kan lawi a. Mizoram pawnah chuan Solomona Temple ah ui leh vawk an lawi. Tih te i hriat tur aw. Chuvang chuanin Isuan teh khi Isuan ramhuai tih lam te khang chanchin ka chiar chiar mah lo. Ramhuai engzat nge nih nuai a, Lijian an chu Sangruk tihna a ni. Sangruk a kha awmna tur an nei tawh lo, vawkkaw chhungah min awm tir mai lo nge vawkkaw chhungah an lut an lut a, tlang pang an tlan a, dil an tla hlum vek. Tih awmzia te ngen hriat thiam mai ni chuan. Chuvang chuan Beram no nunna bu tih pawh hi bawhna tur awm lo. Ke bu ni lo va, ui bu pawh ni lo va, chingte bu pawh ni lo va, Beram inziahna tur a ni leh mai. Beram ke pui bawk, ke lim ve ve a ti. Kan tir lo mi lo kal leh kan zir kan zir lo ni. Vawk in ngu ngu ka ti, ui in bauh bauh ka ti. Mai mai kha kan zir thin a. An thiam ve em em, em em te kan pass tho. Mahse khang awmzia kha vawi nge zawk kan hriat ang a tah khang han sa. Chung chu Bible a thu Pathian in a dah thuruk a ni in thup a ni. Thuruk in thup kan ropuina tur. Vawi nge Pathian in min hawn sak a, kan beng min tih var sak a, rilru a lut ngai lo, thinlung a lut ngai lo, chatuan chanchin tha kha Van Laizawn a thawk thin kha leiah lo tur ta hmun a nei ta tunah chuan kan chang thei ta, nau piang chibai kan buk thei ta nih chu thu chu tisa a lo chang a, kan hnenah awm ta a ti ang khan. Chuvang chuan Beram pu ten nau piang chibai an buk thei ang khan chu nau pianga chu khawiin a thang lian dawn, a thang lian zel dawn. Chuvang chuan hetah hian puitling ringawt emaw thubu ringawt lam a ni. A hnam anga kan than harh thei a tur a, tawtawraw thang turin ram kan din tur a ni. Zion-ah chuan tawtawraw thang ula, ka tang thianghlimah chuan inralhin a thu pawng rawh. He ram chhunga mi zawng zawng hi khuh rawh se ti. Lalpa ni chu a hnai, a hnai em em tawh si a. Chuvang chuan keimahni tan mai ni lo. Kan tu leh kan fate kan thiante pawh chhandam an lo awm ve thei a turin theihtawp kan chhuah tlan a ngai a, kan tan ho a ngai a, kan inpek a ngai a, thahnem kan ngaih a ngai a. Awm mai mai hman kan ni reng reng lo. Lalpa duh Lalpa duhtute u. Nangni pawh awm mai mai lo ula Lalpa pawh awm mai mai tel suh ni. Lalpa pawh awm hle hle tir hlek suh teh. Tin, nangni pawh awm hle hle suh teh. Awm hle hle bawk ang. Chu chuan kan theihna zawn theuh ah Lalpa rawn kan bawl ang. Pathianin min pui ang, Pathianin chakna min pe ang. A lang reng. Hei program an siam a, an program an thlen darh tur pawh awm mang lo. Thutthleng pu hmang tur pawh awm mang lo. Nu ho leh pa tlem te. Te mi te thu nei ber an ni. Va beng vek mai la che thei dam ber. Hetiang vel te kha an ni lo. Mahse Pathianin hna thawk ta thei ti hian an tum hlim thei tlat a ni. Pathian thil tih theih na kan chungin a lantir nasa lutuk Pathian hian. Pathian hi ringhlel leh zia em ni kan nih keini ho hi? Lalpan a ti ang. Lalpan a ti dawn. Tih ni erawh hi chu a hmanrua atan i duh duh a hman atan Lalpa ka inpe tih bak hi tih theih kan nei lo. Chuvang chuan i thinlung i ngaihtuahna kha Lalpa lamah pek a, i thu hriat te hi huai takin ṭan la, huai takin bawhzui la, i awmna tur takah awm rawh tih ka chah duh che a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan tla atan a thamin mal min sawm chak leh rawh se. Amen.